Thanksgiving Day ani ya Raymond ro chuan anupui Joani le afanu peri te chu kara phurin man mo takin in lam apan puya annu pa in kar chu athad vaklo awangin anin hial deuh babab reng ani chuti lai chuan anfanu chu ama chawa kar hnunga thuin zai angai thla an pa ne in hial deuh reng awang chuan Joani ril ruha chu ain ni deuh fai reng bok chuti an tlan lai chuan anfanu headphone battery chu azo hlau mai Ray chuan boruak ti zang khainan anfanu chuan zai pui le ria anu dawa chuan peri chuan zunram thiar adu awangin petrol pump nai bira an chola Joani chuan afanu toilet apan pui lai chuan Ray chuan battery le inturte lamin dorlam alo wapan ve thung amai ro chu poisa alo nei dai lo awangin battery chu alei talo ani tlan chun chom tuma kara an chuan lu le hnu chuan anfanu makeup bomb kompeka bo ti an thachok hlau mai car chunga an muktak mai si lawa chuan azong turin Joani chuan toilet lam chu awapan le ta Ray chuan seat nuai velan bi kual lai chuan an coffee hun chu alati bozui ache buai khop mai chuti lai chuan peri chu pon lama alo va chuaka no pang hoklak rual ti ta ka an bulloka inrel omna mun lampan chuan alo vakal ta ani balloon lawin khai then nel lak tuma akal lai chuan ui pakhat hian ron panin aron bau vaka a hlau em awangin apa chu a ko ngal tuar bok apa nena anin kara chuan ui chu atlak ze tlat bok sia wangin an hnung tol zela chuti lai chuan apa chuan peri chu chetolo tura shrilin ui vom na turlung a charta ani apa in uyavom lai chuan peri hlau chu tol liam ta hlau mai Ray chuan afanu chu chan man ngei tumin abo thlave ngal antlak na dewa wang chuan Ray po chu ni khoshelowin a oma a har chuale meu chuan Joani chuan man mo takin aron pana peri marphu omlo chu achak ngal vat alua sona dewa wang chuan Ray po chu mumal nei vaklo hian alo ding ngoi reng mai ani Joani chuan trap chungin an pa chu an ko tuara chuta Ray chuan alo nam son Ray chu an mai mi ching wangwanga alo men le hnu chuan a khovel mu chu alo pa ngai le ta ani anfanu peria ron har chuale ta ka chuan an thohuaya akutero chu atliak ni in alang damdoi ina kalpui ngal tumin man mo takin car an pana Joani chuan ambulance ko arot na a Ray chuan damdoi in an hlatlo nia a hriat thu soin an mani car bok chuan an tlan le ta ani Ray chu a man mo boka kong laka chuan car dang po asu teu thei fia hle mai peri chu anui na poma adin huna thatlo mel khop mai hospital an thlen hnu chuan Joani le peri te chu waiting area thuin Ray chuan admission alo boi pui ngal charchara mi an tam em awang chuan in admit po a har sa hle reception a thu chu bia in an din huna thatlo thu le rang taka in admit angai to zia a hril borbora receptionist ro chuan man mo lo zet hian mingzia na tura lo pe ahun taka anon ko mai tur thuin alo la chang zui Ray ril ru chu a hain amangang to khop mai Joani chuan ama a anin hialna wang chuan an pa chu ngai dam an dil zawa chuti lai chuan Ray yaming po an ron lam ve ta an chung ko chu ruma hruain nurse pakhat hian thil chi hrang azota zona tu lo deuh te azo tak zel wang chuan an nu pa chuan an ning tran hle mai atopa chuan nurse chuan anfanu tak sapeng organ strength khat te chu midang tana donate turin thuron apeta zela annu pa chuan an ramti lo thu le chulam hoizonga ti pui po an du to lo thu chiang fek fokin an shilta ani nurse dang localin anfanu chu wata an da lutta a doctor po chuan aron en ve tange ani peri kuchu atliak ngei tia confirm hnu chuan cherangai tur thua soya chu mai baka alu aso awangin
CT scan po nei nge angai tur thu a soibok nurse in akuta tuam sak zo chuan CT scan nei turin wheelchair a anda ta ani CT scan an ti na room a chuan mi pakhat bak kalve an rem ti lo awangin anu jawani chuan avashruaya Ray chuan pona alo ngak bok anin then ma chuan peri chuan apa chu a hmangai thu a hril zawa waiting area chuan Ray chu tui takin alo mu thua darkar engemaw zat a ral hnu chuan a ron har hlol mai chu vele receptionist hmena kalin a chhungte chanchin chu awangai vena amai ro chu duty an lo in thlak to awangin chunu chuan engma a hriat velo thuin alo chang afan hmingzia na record a check laia lo ngak lok turin angena receptionist chuan minute engemaw zat a ral hnuwa po engma ron hril tak si lawa chuan avazot non le ta ani Ray oki po asang sot hle mai duty nu chuan record thong te chu an bi kuala peri minglan na muta hau lo mai le Ray chuan hril hai takin jinglama loen tu doctor kha mu adil tangot mai van doi thak takin ani po a shift zo to wangin alo ho dei to a athin rimin sum zo lo chuan reception do kan te chu an borbor pa in an beng thuaya duty nu chuan a hlau tak dewa wangin CT scan na room lam chu ava phone ta ani maktak main CT scan na a duty te chuan nilengin Peter pakhat chia an en thuan ron hrila Ray ril ru chu abuain amangang le zual hle atopa chuan ado theinain atlin tabik lova restricted area a lutin avazong kwal tranta ani Ray lo te a thunei tu ten ron muin an ron codinga Ray chuan jinglama thilthleng zongjong chu shrilin anupui fanau te nena anin hlo tak dan te chu abula tangin an soi thalea doctor chuan record thong te an bi kwal sakngial hnu po in an fanu hming reng hu bok si lo chutia makti taka anom lai chuan jinglama an mani puitu nurse kha awa mufu ta hlau mai nurse chuan alo la shadeu rowa Ray a pot huai amai ro chu nurse chuan anupui le afanu reng a mu velo thu le Ray chu alua hliam tuarin thi phunga ron lu thu a soi ta dai maya tuma aron kalpui lo thu chiang fek fokin a soibok Ray chuan nurse chu dot soya puin khoi atumta ani chutia tharum tho tumta ka chuan abula omten an lo danga doctor chuan ka mudna in achiu tangota room pakhata da in garden an veng chhun chomta ani Ray chuan kongkhar chu honan tum ngiala an chiuna awang khan ala haideu chal boxi engkim mai chu a mu pher wai maya damdoi na thotire theitur damdoi dang azong mutahlau chu chuan a in chiuta ani kongkhar chu hontumin an beile a in kalnget hle mai chuta dar thalang chu chuke in arel ru thei ta hlau maya amai ro chu thuipo alatlan main hospital security te chuan an ron ta a man mo taka hospital chu chua sanin akar dana chu awatheng ta ram ani pona om lai chuan vanei thak takin police patrol an ron kal hlau mai chu mangtongka in anupui le fanulaka hospital che dan zongjong chu a report ta vek maya police te chuan Ray chu ID an dila a document nei te alo fel thapa wang chuan anin zui luta ani receptionist chuan Ray chu alo mulea tuntum zet zong police nen an ron ni ta ka wangin alo narngot thei to lo doctor chuan an medical record a ti sual engemaw ompal theiani thua soilai chuan Ray chuan CT scan na ruma kalngei alo rota doctor chuan arem tiveta ani security guard chuan CT lab lampanin a hruaita a amai ro chu inchung third floor lama a chho puita dai mai jinglama khan CT scan ti turin in hnuai lama an chuk thla ti chu Ray chuan a hrachiang hle si lepa chuan joani tenu fa anom lo tian fin fian hu chuan jinglama peri en tu doctor kha vakhol le arotta a hospital staff chuan alo rem ti puya chuti lai chuan receptionist ron kalin jinglama Ray amhing sign na paper aron kengbok engpo ni se paper a ringot chuan anu puile afanu omle omlo a hriat thei si lova
chuti lai chuan jinglama doctor duty po chu aron thleng chop chil ve ngal police hong ma chuan re chu ama chowa alua hliam tuarin aron lu thu a soita ani CT scan titura a hril thu le anupuin pona alo nga awanga ati du lo thu te ala soita deuh dewa chutiang te nuai ani awang chuan re ya beidong chuan hospital chu dot phua chopa achung te kidnapa apu ta thuai mai security guard chuan re ya thu soi dikle diklo fianan CCTV footage en ho arotta uluk taka anen nu chuan Joani le perita chu until velo ni in alang tlat mai re ya ero chuan camera da na munin azir lawa wangin anlang tel lawani thei ti in alatang ve fana police officer ro chuan re ya chu aring hlel tran re chuan peri an mudna khuma khan afanu scarf ngei mai chu a charle tatlat mai chu chuan athu soya dik zia anem heta a hriat lain police chuan evidence dang an la phut ve thung doctor chuan ril rubuai ani ringin psychiatrist pan pui turin alo ron ve mek boka an hospital rilrulam doctor Teresa Jacobs nena an shroita ani Teresa chuan re chu an hospital record te en tirin afanu le anupui te phing reng reng a chuan lo thu alo hril le a damda phian jinglama thil thleng chungchang chu a che pakaya tranin azot chhota ani Teresa chuan anupui masa ebi chanchin te azot boka car accident wanga thi ani thu le arui ema wanga a chan theilo thu te chu soin shreomati zia te chu mitui tlapurin a soi chuaka chuti lai chuan Teresa chuan reya chuan thil fel lo engemotak aom ti hriain police te chu jinglama thil thlenna hmun va endik vaturin atita ani police officer te chuan reya chu hruain petrol pump omna hmun chu an va pan pui le ta an mani pui turin midang an pun ve ngal bok Railo te a peri compact ke cheto chu khuar chunga an charta chu mai baka concrete a thisen lo bode unuai te chu an va mule ta reya luwa pem te chu alen vak lawa wang chuan reya thisen ni thein an shelova achung te thisen zo kani an ring hlel tran reya ero chuan police te chu hospital tranzong a chea angai mia thisen le afanu makeup bomb an char ta po chu ama an frame let na ani ring tranta ani chuti lai chuan Teresa chuan jinglama anupui le afanu chunga ache dan chu alo zot non le deuh saka re chu ain ngai tua boi ta hle mai police te chuan tual thattua ngain man an tumta ani akut phuar tuma an bei lai chuan police house lai chu achu sak thuta Teresa chu atin tawang mai asoi anga anom lo chuan ka hluma vawin an vai chuan petrol pump omna lama a hruai pheya bom chunga kalhnanin Teresa access card manga hospital lu chhuat chu atumta ani Doctor thuam ru chuakin anin bel ngal molmola tuma hriat lawin elevator apan ding ngal alu chiatin security guard ngai bok nen khan anin tongle ta thut mai anin hrachiang ro puisi anin sual chun zoma re chuan athat ta der mai achabi a lai chu chu sakin achuak ngala reilo te a afanu toy ngei mai chu ala char zui perile joani te chu anom plata ring lo le ni asilai chu nget taka humin room chung chu amel kwal tranta a chuti lai chuan doctor train khat mihring taksa organ kenga kalkwal vel a hmuwa re chuan anupui le afanu chu an taksa peng hlalatan an kidnap nge yani aring het tabur mai jinglama nurse pakhatin taksa peng donate tura alo nor charger na chan po kha achiang taviawani re chu room pakhata aluta chuta chuan mithi ruang lo omin an taksa peng then khat te chu alo kim to lova chu vele manmo takin anupui le afanu chu azon chun zom le ngal room pakhata avalu lai chuan afanu peri ngei mai chu doctor pakhat hian zaituma alo tin mek lai hi awa muta ani
Joanne chu room chung kil khata da in alo chiu mu hil boka Ray chuan doctor chu silaya tinin afanu chu chu sakta ngala Joanne nen chuan wheelchair a ngatin tlan chhuak pui atumta chuti lai chuan doctor pakhat chuan aron bo ta thuta an man bet le tatlat mai chiu mutumin an bei chun zoma chutia anin sual boi lai chuan asilai chu dap fuin khol pakhat chu akap fu hlau mai chu chuan thilpuak na satak siamin atlan chhuat thei phata ani Ray chu afanu le anupui nor chungin man mo zet hian akala kong laka ama lo ti din tumtu doctor te po chu athat ngal hia bo Ray lo te a hospital chu chhuwa sanin anupui le afanu chu car back seat amut tirta ani atopa chuan an chhungkwa chuanin khalkhole theita peri chuan akut chu na ala ti thu te asoya Ray chuan afanu ril ru chhok jang khainan hlate an saksak le al boka chuta le thok le khata thilom dan aron danglam ta thut mai motor seat nunga thu te chu anupui fanau te nilovin hospitala damlo dang doctorina an zailai mek te an lo ni tadai maya Ray ril ruwa chuan jinglama thil thleng te chu aron langdon le ngal zut bok anupuin trap chunga aron pan hnai lai khan na takin alo nam sona Joanne chu tluin rod zuma tak alu azuk so taburu maya kapo chon lovin alo boral ve ngal alo ni ama wanga anupui le afanu an thi tak thuta khan Ray ril ru chu amang veka chuta athuak chuan ngai tu na thar nei tirin khovel fan alternate reality a alo chen tir dai hi alo ni Ray chuan a chungte chan chuak ke mo ti lai khan damlo dang dai alo va phur chuak chu ni in anupui le afanu te ruang ero ankar savombo ma alo phur reng si achang chuan thudik hi mintinatu alo ni jok fu thin video munom tak mu chunjom zeli du chuan minlo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dante meron chilve thin don nia